Tun trum video a chuan lo nei tu ten leilet zola thil hrang hrang an hmuh chhuah danglam tak tak te kan ta lang ve le dawn ani nungcha danglam tak hmuh chhuah werewolf hi atak nge niin alang tatlat kumsan hi somni pakhata video post hian ching hnia ang tak chu alantira hei hi Salakot Pakistana hmu ani clip hian ching hni lian tak chu alantira a tholop lop lai po hi a hmuh thei he footage an lak ma le an lak nu hi chiang taka hriat thei ani lova ma se hemi bika hi chuan abula hi a chi lo viewang a chan chu thole thut thei ani sia lo nei tuin king cobra a hmu Vietnama footage lak March kumsan hi somni pani mi hian lo nei tu pani in rulian tak an hnuk chuk lai chu alantira abik takin king cobra mau hnuaya biru chu he king cobra hi lo nei tu te ar abo thin ti an hriat nuin zon ania ko thuk vak lo chu an lai nuin rul hi mu ania atira phei chuan a chaw deuh an mani an him thei nan mun zo lai dewa chuan da ani rul chuk tamzok hi chu anin rin lo laia thleng chen ani tlang pui nung chawang tak le danglam tak mu chua he video hi tu hnai luka mu ania khoi tangin nge ti ero hriat ani lo video hian engnung cha nge ti hriat lo chu alantira hei hi lo nei tuin a mu chua ani clip hian mainstream a mitam tak ngai ven a hlo thum hian mitam tak chuan he nung cha hi enge niang ti le khoi tanga local nge ti chu an ngai ven ngal hle chen khat chuan wangwat lam anian ringa chuti lain a thenin tuichung nung cha ni an ring vele thung engnung cha nge ni yang I hriat zong ani chuan comment na lama khan milo hriatir ve don nia nung chamak tak lo nei tuin a hmu he footage hi kumsang hi somni pakhat August la khan lo nei tu khoi mi nge ti hriat lo chuan alak ania he ti na tho lai hian nung chadanglam tak chu alafu ane lo nei tu hian excavator mangin lei hi alaya atira he nung cha hi rulemo atia ani lo pon sanga clipa hian jetson atum lai chu a hmu thei hun eng mo chen lei chu lai ani hnuin he nung cha hi engchi nge ani a he chok thei lo ane nung chadanglam takin kela se video kumsan hi somni pakhada posian lo nei tu ten an kel vul laya nung chamak tak se tu hol thla kan tum lai hi a hmu thei I muang hian nung cha hian kel khongai thlak tak chu asea thla mai chu atum lo niin alang alandana hi chuan atein muldum aneya taksa phek tak anei bok atopa nung cha hian kela se lai chu thla in mun thim lama chuan a phei ngal ane lo nei tu ta chuan zon mu tumin thei to pan chu ngal savalian tak thlok lai khovela pangpar lian ber angin Andean condor hi South American ketchit mulukol lian tak ania footage cha I muang hian mishing puitling nena khai khin hian he savalian zia hi a hriat thei lo nei tu hian he savalian tak hian an ran vul a elai chu a hmu ane heng savalian tak hi Andes lang le South America Pacific coast ate hmu thei ani bok athalai zong hi meter thum le point thum niin pound somthum pathuma rit ania nom nok thian fai tu niin ruang troi lian tak sajuk le bong troi to te chu ai du bi khle andam hun chung hi mishing dam hun chung nen ai nanga wa sanga chuan meter sanga sang thleng an thlok chho thei bok lo nei tuin armadillo lian tak amhu footage December kumsang hi sompariata posian lo nei tuin armadillo lian tak mei a chel lai chu minentira chuti lain armadillo hian tlan chua atum thung armadillo te hian kor an mani khu tu chu an neya ketin se tak leiver na tur an nei bok ke toite an nei chung hian an tlan chak tak zet thung
armadillo seizong hi atlang puin inchi somthuma sei annia ameidiam hian chuti line armadillo lian tak tak ero inchi somnga pakua seite niin paun za som pakua ritte anni theidai thung talanga relatorin gold muchuak he video hi kumsang hi somni pakhadami niin India ramami ane talanga relator chuan thil engemaw chu amana ti chuan pot lian vak lo chu lak chhuwa niin anti ge ta a chunga chuan gold le silver tanga siam tlereu tam tak chu alo om hei hi amaram ngeya alai chhuwa ane amaram hi ekar som khada chaw niin hei hi Warangul Hyderabad National Highway bulloka ane Newsa Tarlan ani nuin additional DC Boskar chuan rangkachak chu azawain amantir veka aram nei tupa narasim hulu hian engthil ma chan anei velo pot chunga hian gold gram za somriat pasaria ritle silver kg khatle point saria rit baka thifang gold asiam somnga pakhat gold bengbe somni pani silver chain pangale silver tlang somni paruk ta chu pot chunga hian a om ane adin huna hian ding ve ta la midang te hriat turin ipong zar ve angem leileta hrichia wangin sazutam tak an thi sazupuang hi Australia chuan thil ngai mo om tak ania nimasela farm nei tupa Australia mi tan chuan sazupuang hi boina ti pialam ane Khovela sazupuang tamber chu leileta check in kongkhar a hon tum hian atong sazupuang hian lo nei tupa thil sang te chu an su samna sa hleya an bu te chu an ei che sak na sa hle hei wang hian sum engemaw chu an chan pha ane nimasela Australia lo nei tu then khat chuan sazu wanga boina hi chinfel dan tu thatak an hreta me al mangin sazupuang hi an that ane then khat chuan phubalak dan thaber chu pizza chunga anda ei chuan tum ane mi then khat chuan tui chu thanga mangin an that vele bok naute thla polang takin lo nei tu makti a hlo hle kumsan hi sompariat khan tual chung lo nei tu pakhat chuan he clip hi ala a Sultan Katarat Philippines sa nung sadang lam tak mai chu apiang zing lama chuan an kel vul chuan nawa veya ti chuan no a han nei chuan tual chung mi ta chuan an hlau hle heran no thla tu hi kel tho ni ma sela an no eroin kel ang te chiam lo heran no mul nei lo hi a unal dang te ai hian alien zoka avun chu asendang lam ani bok a ke chu uvoke ang niin adul ero mihring dul nen ai nang thung he thalak hi khoya lak nge ti hriat ani lova thingkunga chuan nungcha an mei in o khom lai chu a hmu thei engtin nge heti hian anom thei ti chu hriat ani lova nimasela mi thatak chuan an chan chuak ta ane he video hi malnoma khuwa Portland bulloka kumsan hi somni khan lak ania thelhei no panga an mei in o khom lai chu alafu ane atira mithiam te chu ko an tuma nimasela ramkang wangin an remchang lova mase minute somni pangan huwa an mei in o khom chu an phel sak theita ane Indopui pahni na bom Kenya leileta an mu Indopui hi hunre tak liam ta khan top to mase alandanin ala top lo niin alang he clip kumsan hi somparuka mi hian bom lo nei tu ten Eastern Kenya leilet zola an mu chu min antir ane lo nei tu te chuan thu nei tu te chu shilin an nin mithiam te chu an ko vele ngal bomb disposal team te chuan thil thlen dan chu moin bom chu an suta achan chu ari ema wangin lakson chu a harsa hleya chubaka a hlom hle bok engwangin nge ti le tuin nge bom hi nu chiang ti chu hriatani lo arsithem vaimi hmuna mu ane kumsan hi som pathum khan Arlington Minnesota a nupa chuan lungdanglam tak an vaimi hmuna an hmu chuak
lung hi leile zola aom lai chu monein an han choi kan chuan ama tiet pui lungdang ain ari jok dai space atanga lo tla ti chu achiang hlea ma se mi thiam te chu endik na an lane tir tho mi thiam te chuan he lung tlema jong chu sample atan an la a khovela thil om mi alowin asiam ti chu an hre chuak ane he lung inchi som paruka seile inchis nia cha hi pound somthum pathum vela rit ania chu chu khovela atiet pui lung ain ale thum velin na riti na ani chu khovela pangpar lian ber khovela pangpar lian ber hi enge ni ilongai to mai thei ani chuan a hming chu Rafflesia arnoldi ani he video kumsan hi somparuka posian Rafflesia arnoldi lian tak chu min hmu tir pangpar par lai lian tak panga chu aintira tantlanga tein he pangpar hi fit thuma lian ani he pangpar hi Sumatra Indonesia ramhnoya muania adam hun chung he areilo hle hetia avoya athi ma hian ni reilo te chung adam china he wang hian mu tur wang tak ane mitlem te chawin he pangpar par lai hi an la mu ane ole tun tuma tan chuan khati zong kha ani ye